Awle, hei vawiin nia chhang ka zuar thei dawn lo a nih hmel a, ruah hi sur reng mai hei a thla tam si lo hmite ang lek lek hi tla a lang lo dawn lang dawn lo a chhang lampang ka la daih ruah hi sur reng mai ti hian a buai thlak khawp mai a ti hian engmah tih tur awm lo aia youtube a dah tur awm lo aia ka tia tihian bazar ah te kan chhuk thla tawp awp te kan thun hmasa a keimah ngei pawh a chungah te pawh khian bazar te pawh a awm a. Hetah khan kal kual ang a. Umau! Lalawm pawh lungleng lungleng nei tupa pawh awm lo va hei. Aw ti hian bazar lampang te kan kal a, an pho del dul mai a ni ti hian. Vawiin ni hi bazar a chhe khawp mai. Bawng bazar a thu pawh an awm lo niang engmah bazar a kal a engmah pawh awm lo. Ti hian. Kan la kual ni sela a tha in ka hria. Chuanin ruah chhung hnuaiah ka chhuah leh lawk ngai dawn a, off rih lo mai ang video tawi deuh dah a buaithlak. Aw tihian kan phei zel a, ka thianpa ding a te a inhawng lo va. Aw ka u ring hel te dawr ah khan lut lawk nge hei naupang thil an zuar nasa khawp mai an ni hi naupang toys tih vel te chi hrang hrang ball te pawh a ni ang a man zat hi ang lo thuah dawn a ti hian tlabung ah kan lo kal anih chuan khaw dang mi te ih in lo hetah hian naupang toys chi hrang hrang mai an zuar hnem a kan kohhran. Te an la ni a ni pawh hi kan kohhran te an ni ve leh thung a ti hian naupang thil chi hrang hrang mai te an zur a khi kan hmu hlawm em tha hlawm khawp mai ti hian ruah sur a chhang ka zuar thei dawn lo va chhang zawrh theih loh aiah ka tia ti hian mi dawr te ka vlog kual ta mai mai a nih hi an phalna pawh ka la lem lo a dawr ringawt hi chu an rem ti turah ka ngai a keimah ngei pawn anmahni hmel tih lan erawh kha chu. Thil pawi thei a nih vangin kan la lo kha nia chuan tin an chhuk phei leh dawn ang a phone a kal leh ang aw ruah sur bawk se buai thlak khawp mai kan chhuak leh lawk mai ti hian aw kha tukin zingah ka tunu Rami Facebook a Rami Pachuau tia lo inhriat ve hlawm kha khami thiante khan ka chawhmeh leh tum lo gpay ka lawm hle mai a chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh bawk a ni tihian bazar kawng lai te ka kal a ka u Ruatzel u Ruatzel awm lo mi. Tuna ka uh nu pawh kha min lo subscribe ve lawm awm khawp mai tlabung mi leh sa te hian min lo subscribe ve hnem ang reng a min lo subscribe ve deuh nual a ni tawp mai na a lawm awm thin ti hian hmangaihtu nei lovin kum engemaw chen kha ka lo vak vai tawh a min hmangaihtu te Pathian min pe zel a ti hian. Ka lawm hle mai a Pathian chungah hian lawmthu sawi lo thei lo dinhmunah ka ding niin kan hria lawmthu kan sawi tak meuh meuh a hei ruah hmite sur hnuaiah ka zuar dawn mah ni aw ka ti chhang ka zawh thei tho chu ka inring a mahse ka hritlang tel deuh a hei mahnia ka hnar a a pe sit a pe sit ka tih kha ka hritlang intham tur kan nau thlamuanpuia te hritlang awmna ka kai ve ni te pawh kan hria. Ka chhang zawrhna ah khan ka han chho dawn nge dawn lo tih ringawt hi ka ngaihtuah hei mahse ruah sur hnuaia thil han zawrh kha mawi leh bawk si lo ka tan pawh hritlang awmna te kan ni chho kha ania buaithlak ang reng khawp mai te hian bazar laiah te kan kal a zaninah hian hun serh hmangtu ah min sawm a an ihh kan thianpa in. Ka lawm khawp mai chungah pawh hun serh hmang tlak ah te min han ngai te hi ropui deuh mai nia mi tam takin an nuih zet leh an hmuh sit em em pawh ni mah thin ila mi ten keimah Lalisua hmel an lo hmu thin a hun serh hmang tlak ah te. Ah fuihna thu sawi thei tur te a tam mai tiang min ngai tawk hian awm ve zeuh reng a ka lawm hle mai saw bazar lampang pawh a huh kawng reng hi hei a huh phei vek mai a ni hnawm phei vek ruah sur vangin tihian hei sawlai saw sakalna in te ania ka thiannu te dawrah kan lut dawn a petrol a zuar a ni hi a diak khawp mai. Awle vawiin ni chu ruah sur vangin chhang ka zuar lo law law mai ang naktuk lamah te chhang ka zuar mai turah i ngai la vawiin chu ka off a ngaih dawn a nih hmel hei kan thiannu petrol dawr a ni hi ka unau nu a ni bawk a ka unau nu pawh kha mi rin ber mai a ni ve a ni hi. A fel em em mai a tun hma ka that loh lai pawh vitamin min lei sak tu te ania pocket money tur sawmnga te za te min pe zeuh zeuh reng thin ania a hmel hi ti lang duh ni se chuan ka ti lang thei reng a ni mahse a lang duh dawn miah lo va an pan a lo thik palh ang an pa hi Aizawl lamah a awm hria tunah hian a zin phei lawk a saw saw lai saw field kan hmuh em field lai te a ni. Tihian vawiinni chu ruah sur tla reng sia chhang ka zawrh lo hmel a, ruah ruah tlem te te tla a han zawrh lui kha ka hre tlang ve deuh bawk sia a mawi chiah bawk si lo a ka tia, ka belh chhah vak ang a ka khua sik phang tih chu ka hlau khawp mai a, chuvang chuan hei vawiinnia bazar lampang te te kan la kual a, tuipui lampang te helai hi tui len chuan helai phei vel hi a rawn chim phei vek a, helai kawngpui chho hi. A rawn thleng a bazar pawh hi a rawn lut thin ni tui tui len tak tak chuan a rawn sang ania aw khi laiah a ka rawn tih lan zuai tawh vei khat tui chim chin a rawn sang ih ka rawn tih lan zuai tawh kha khatiang kha ania kan tlabung tui lian hi chu kan buai nak zel mai a ni chakma ho lah hi tuipui kamah hian a awm duh ber ber hi ania tui lian tui lian reng thin tih an hria ih. A sen awm lui tho zel mai a tuipui kam hian a nuam hi an tia khatiang kha a ni chuanin hei ka ngaihtuah mai mai thin a ngaw rawh ka ka phone hi ka ke a kan dah lawk aw ka kekawr zipper hi ka lo inkau sa nei hi min lo hrethiam lawk lo kha thim lawk a nia. Ka tawng reng thu ni aw. Already in ka kekawr zipper lo awm tlat zahthlak mi min lo hmuh phal khan thil hi ka ngaihtuah mai mai thin a. Mihring hi kan thuhmun thei vek lo ni tih hi ka hre chiang a. Tumaw? Aw saw lai sawn dawn te a rawn kal dawn te! Aw dawn te! Ha. Dawn te! Lo ka lem. Dawn te, lo kal te, lo kal te, lo kal te. Ai, mei zia ka hre dawn te, lo kal te. Lo lam phei te. Hei keimah vlog ve mai mai ni, keimah vlog ve mai mai. Lo lam phei zel lawk aw hei the man cat ih dawn te kha a rawn kal ta nal nal mai ani hi a mutia hei a mutia chu nuam em engzah nge ni khatah pawisa income e khai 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 nupui chawm nan chuan tlak a ni chu tawh mutia tih pawh zu in loh chuan pawisa i khawl thei khawp mai lo kal rawh hetah lo kal rawh. Kuhva ka u lei hman lova aw kan ṭheh tur che ania. Zaina i kal dawn em? An sawm ve lo che mi? Muanpui ten. Eh eh eh. Kei pawh hun ser hmang turin min sawm a ka kal dawn maw Zaina. Kan thianpa ania tlabung mi youtuber ho hi chu ka inhaw lem lo a ni. Lawngleng channel te Pi Tluangi te Muanpui te u te fans ho te min huat tir zawk mai thin a maw. Awle, kei pawh zaina hun serh hmang turin min sawm a, a lawmawm e. Dawn te a, e, bye bye aw, nuam deuhin hnai thuk dawn nia. Awle, awle, zu kha in tawh lo la aw. Umm, a lawmawm thin a, kha dawn te kan hmu hlauh mai a. Umm, a zuai hi chu tih lan hi a pawi ka ti lo a kei pawn. Keimah hi content ka ni tawh a, hnam dang content a hman hi ka duh lo hrim hrim a, chuvang chuanin dawn te a, umm. Dawntea mi an ni hi pangai a pa a zu in lo hi chu a tha viau mai a tawngkam pawh i zangkhai a. Tin ih chutiang vek chu kan ni. Awle kan lo chhunzawm leh thuai ang. Khu chhang ka zuar lovang ka ti kan zuar leh dawn a ni hi ka phur leh thu sia ruah mite karah ruah ka do pah dawn a ti hian ka vak kual dawn a ni hi ka hri tlang deuh bawk sia awm mai mai ka thiam ve si lo kei awm mai mai kha ka thiam ve vak si lo a hei zaman chu ka hral ve der ta lawmawm thin khawp mai primary sikul ah cheng zaman min dawr a ni tiang an chhuk thla zel a phone hi. Kan keng englo deuh hlek ka lukhum hliah theih zawng hian ruahna far kha chuan a buai thlak tlat mai a tihian kan chhuk thlang a ruah hmite karah tihian a ni lo lamah kal daih a let phei tur ka ni aw tihian ka vak ve zel a. Ka duh am vang pawh a ni lo va ti hian awm mai mai ka thiam ve vak lo a pi chhang i duh leh dawn em nimin ami ang deuh kha umm sawngawm an vek hei ka zuar lo ang ka tia ruah thla si ka tia. Aw aw a bial chi coconut pawlh kha a ni kha aw coconut nen a inpawlh hei a lawmawm thin a min dawr liam liam hlawm mai tlabungah hian. Min hmangaihtu Pathian min pe zel a, Pathian zarah ka thil zawrh te hi sawisel hi awm ngai vak lo a, mahse a min lo fiam parat tu emaw ah hmun dangah te chuan an zuar ila min bum tu te chu kan tawng mahna pawisa chhe deuh deuh min pe tu te pawh khatiang kha ka dinhmun thin a ni a, tun hma kha chuan mahse tunah chuan ka mit tle tlemin ka hmang thiam ve deuh ta a mi bumna tih vel hi chu ka hlawh lutuk tawh lo va a changin pawisa chhia min pe a mahse tlabungah tak hi chuan pawisa chhia min pek awm hi ka la hre vak lo a kei chuan chu chu kan sawi duh bawk a nih chu tihian. Ka kal zel a ruah sur hnuaiah hi lukhum ka khum a ruah sur ka inphen ka inphen na anih hi a khawiah chuan ka kal leh tak a ni lo lamah kal leh tawh a ni lo mai ka lukhum hi sei bawk sia maw le chho leh ngai hetah hel kual leh ngai dawn a nih hi a dik leh reng a mai mai ka in hel kual reng chu a. A buaithlak thin ni hi kan khawvel ni hi zawng a chhe tawh si a kan harh chhuah loh chuan lalpa ram kan thleng thei lovang tih te hi ka ngaihtuah thin a mut na hmunah te hian ka thusawi na tam berah pawh an ni fo thin a a lo kal leh na mi mi hi a pawt khawp mai keimah mahse tawngkam ka thiam chu sawi dan ka thiam si lo va. Mahni ah pawh khan khawrin ah kan sawi kha nia duh ai chuan na deuh mah mah a te ka tia ka ngaihtuah let leh hian ih ka thusawi hi a na mah mah thin a a fang a a ni nang pawp pawp in ka sawi thin a mi tam tak hian lo fak tawk awm mah se la min support lo tu hi a tam zawk hi an ni deuh tlangpui thin a chu chu ka dinhmun ka tunlai ka zia awm dan hrim hrim a ni a tihian. Ih lung leh ah te rawngbawlna te kan nei thin a tah erawh chuan Pathian in mal min sawm viau zel a kohhran te ah pawh hlawkna a awm a keimah pawh hlawkna a awm thin a chu chu ka van neihna ve leh thung a ni tlat mai a ni tihian chhang kan zuar zel a. Dawn te kan ti lang tawh a hmasa zawk ah chumi te chu ka dah zawm vek dawn a min lo hrethiam hram hram ula ka chhang zur lai nen khan ka dah chhunzawm dawn a ni ti hian sei lutuk kha chu ka rawn dah rih lo tur ah ngai la vawiin chu minute 13 14 15 chho vel bak hi chu ka ti theih chiah ka ring lo hei ruah sur hnuai ah zuar ka silper lai ka kekawr mawng lampang a bu ber vek tawh ti hian ka vak chhuak a ni. Aw tihian kan zu ka pa fel deuh te inah khan kan lut leh dawn a a mamawh dawn nge dawn lo ka hre lova kan lut leh thin dawn nge. Ka pa! A awm nang nge ka pa? Aww khei van pui tak chhang duang chu ka tia a che hnih in ka rawn keng ania awle i lang lo nia camera khan aw kha ti kun daih. Aw tihian kan chhuak leh nghal dawn nih hi ka pa ber lo zin daih sia leitu tur an awm lo nih kha le. Hetah Laltei te hian an duh ngem lo aw nula Laltei kan thiannu te hian an duh ngem an la hre lova kan kal phei leh dawn a ni tihian. Ni a ni eh u mami chu nge an a va buai thlak thin ve aw ka u mami a thluak a pipe an vuah luh tawh kha ania zia lampang a pan theih loh se chuan an enkawl reng mai a hmana ta tawh tun thlengin pipe vuahna an neih tawh bik sia sum lamah harsatna an neih tawh sia an khawngaih thlak khawp mai ka ni te an nia Lelte te sawt chhang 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 ka lo zuar a le ti zui vei khat ka rawn kal a min ti hei ka vlog vlog lut a nangmah ka ti lang dawn lo che i lan ve duh lo chuan lo tawng lo tawng suh khawi chhang pakhat tal min dawr rawh i nei i nei nei ho sa lutuk. Aw tihian Laltei te inah ka lut a anni unau ho leh unau hi an fel khawp mai a len leh chu thi bulur a ka ti hmiah zel a khatiang thik a nia tlabung hi mi fel tak tak Pathian min pe a a then chuan thingpui lo in ta che i hah tawh awm sia te min ti a mahse tunah ri chu min tih loh hmel a ka beisei lem lam lo bawk a hei min dawr dawn nih hmel a ka nghak hrih deuh hlek ang e. Min dawr tak dawn lo tak tak lo. Oi, thatiang chu ka innei thei lo ang. Pawi palai ka rawn thil dawn lo i sual em mai. I hria em? Kei min chan lo hi chuan tu mai chang tawh lo ang. A ni aw. Ale ale. Ale. Ka chhang zo chu a zo leh ta der mai tunah chuan. Ruah sur hnuaiah ruah ka deuh han thak a hei a lawmawm a ngaw rawh ka kal dawn nge a tlai ve zel ka thawmhnaw huh bawk sia ka lawm zawk e aw awle thiang kang awle awle in nu kha i bialnu kha nei ngei ngei rawh tem lo tin nih chu fel an ti ve deuh aniang a milem pawh ka hmuh chhung lo va tikhan. Kan sawi velah khan a fel hmel em em tia bialnu hi ka nei teuh a ni awm tak a ni nei teuh hmel hi ka phu thin a min ngai lak thei lutuk a sikul ah saw chuan maw nia hei i kalna ngaiah i kal reng a te min ti a nia a dik reng mai a thlir tut tan chuan mahse a kalna ngaia ka kal lohna chhan pakhat kha a awm a. Chhang hi an lei ve duh ngai lo va, veng tin hi a inang lo va, hralh kalna miah lo bawng veng te, mehtur veng te, vai veng bikah te pawh pakhat mah hi chhang hi an lei ngai lo a ni. Chuvang chuan vanthei khawr a ni se, vanthei khawr pawh vai veng vek a nia, khatiang thil khan ei ve vak ngai lo va. Kan hriatthiam min hrethiam hram hram ka pawimawh hei ruah ka do han thak a ih ka hru hral zo vel ta der mai Pathian malsawmna hi ka dawng mawlh mawlh mai a ni vui thei ka ni lo a engkimah mai hian ih min thlir tu te ah pawh mipui an thuhmun vek lo a ngaihdan inang lo te kan nia min naute thleng inang lo va. Ih engti engti zawng pawhin ngaihdan kha lo thawm a ula min hmangaih tute vekin ni tih ka hria min subscribe hram hram thu te min lo en sak hram hram tu te leh min lo like sak hram hram te chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a naktuk hi bak hi chhang ka zuar hrih dawn lo a kar leh thaw tan velah daih ning atah chuan momo te leh singara tih vel te ka zuar chhuak tawh thung dawn a. Vawiin pawh ka zuar lo ang ka tih khan hei mahse video ah te ka rawn upload khan nia mahse hei a thlir hmuh nawm deuh tur a awm leh loh kha chung ka tia ruah do han thakin ka chhuah lai khan ruah a sur si lo va tihian ruah an chhun zawm a kan do chhun zawm hmiah mai nia ka hre tlang deuh bawk sia Pathian zarah eng ka nih em lovang chu maw mi ngeiah chuan duh am ruah surah pawh thil a zuar paih pawm lo tih pawn maithei a kei chu kei chuan ti leh dawn ila tawngkam mawi lo ni suh sela ih awm mai mai hi ka thiam ve vak lo a len mai mai te ka thiam ve vak thil a ni lo a mu chunga sum leh pai hmu ka ni lo va kan thawh rah ngei hi kan seng zel a chu chu kan sawi duh ni e awle kan duh tawk dawn anga Zovala pialtu special channel atangin vawiin ni hun hman nuam vek ule bye bye u.